Thawnthu ngaithla leh phawt mai teh ang u. Tun tumah pawh hianin khawchhak lampang thawnthu kan ngaithla leh dawn a, a hmasain ka channel min lo subscribe tu te ho kha inchungah lawmthu thinlung takin ka sawi a chuanin in lo la subscribe lo nih chuan khawngaih taka min lo subscribe sak theuh turin ka rawn sawm cheu a he channel ah hian thawnthu chi hrang hrang a chi kim hle a ni tih kha kan sawi tel tawh a eng ang lampang nge in duh tih chuanin thla hrang in duh pawhin thla hrang a awm a fairy tales lampang a nih pawhin a awm a lalnu lalpa lalfanu lalfapa dragon dawithiam pitar milian tih te birbala te leh India ram a kan thawnthu neih hlui tak tak te pawh a awm a ngaihnawm deuh deuh te a awm teuh a ni tih kha kan sawi tel duh a comment rawn dah thin tu te chungah han lawmthu bik takin ka rawn sawi a eh comment te in rawn type a in rawn dah thin hian min ti hlim em em a a lo la dah ve ngai lo te pawh khan thil harsa ni lova inthlahrung miah lo khanin rawn comment thin ula ka lawm hle ang tih kha kan sawi tel bawk a inthian te in chhungte in awmna group ah te pawh khan min lo share sak bawk ula ka lawm hle ang tih kha kan sawi tel hmasa a ni chuanin tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur hi pigling leh a unau nu chapo tak tih kan ngaithla dawn a ih hei step sister step brother tih te step mother han tih vel ang chi kha a hma khan kan buai kan buai tawh a chuvang chuanin ah i sawi buai thui lo mai la a ni ang ang khanin ka rawn hmang ve leh thuai thuai mai dawn a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia e chuanin a hma chiah a ka thawnthu rawn dah han music hi a ri bengchheng leh bengchhen loh te kha. Ngaihtuah miah loh han a ri ring turah kan ngai ve ngawt kha a lo ri mang reng reng lo a, a ai ringin kan dah leh thin a, chhe te ka rawn dah chhin dawn a ni. Pawh ni sela a lo rik ve riai riai pawh han tha ve tho ang le kan lo ngaithla ang. Pear Blossom hi chu Korean nula te reuh te a nuin a thihsan thut mai hming a ni a, a pa Kangwa chu office sang taka magistrate niin Hmeithai chapo tak mai chu nupuiah a nei leh a, an pahnih chuan fanu an nei a, a hmingah Violet an sa a. An nufa chuan inchhung hna reng reng chu an huaiin an thawk peih lo va. Tichuan, Pear Pear Blossom-i chu buh an thlei tir a, eirawng an bawl tir a, mei an vil tir bawk a. Pear Blossom-i an en danah chuan an hua tih hi a hriat hluah hluah a. Chu lovah a lakah chuan Tawngkam tha reng reng an hmang duh lova, chutiang avang chuan a hming pawh a koh duh lovin Pigling emaw vawk te reuh te tih tein an ko thin a, chuvang chuan Pear Blossom hi chu vawi tam tak a tap thin a ni. A pa hnena a hrilh lah chuan awmzia a nei thei bawk si lo, a chhan pawh a buai thei em em mai si a, a vei bel sei tak mai chu pet chungin darkar tam tak tak te checker khelh nan a hun a hmang thin a. A lan dan atang ngawt pawh chuan a fanu him hlimna aiin a coat var ropui tak mai chu mawi taka a lan theihna tura buhtui hmanga nawh khawng te chu a pawimawh a tih hmel zawk a. A puan te chu puan suk a, an vuakna talh tum hmanga sava hmul phuai fuap ang maia a lan thlenga vuak tur a ni a. Sakawr sam hmanga siam a lukhum parh erawh ni lovin chutianga a inthuam zawh a sorkar office lam pana a kal meuh chuan a kal var vu vu zel a ni. Picnic chuan puan suk te, puan nawh khawng leh tih tlet hna te bakah choka lam hna te a thawk kawp vek a ngaih avang chuan zan tai reng reng thleng mai hian a nuhrawn leh a step sister te tui taka an mut tawh hnuah pawh pindan hrang hrangah chuan a ri rak rak reng mai a. Khawpuiah chuan kut ropui tam tak lawm tur atan chuan lawm tur chuan mitin mai chuan inbuatsaih nasa hle mai a. In tin maiah chuan pa berin a kawr chu nalh taka a hak theih nan leh a lukhum te chu nalh taka a khum theih nan te hmeichhe lam pawhin an thuamhnaw tha ber ber an hak theih nan an inpuah chah nasa hle a. An lalpa lal an lalpa leh lal chhungkaw ho kawng zawh chu chutiang a nalh chuan lo thlir an tum theuh a ni. Chutianga kawng an rawn zawh lai chu Pigling khawngaihthlaki pawh chuan en ve a chak hle mai a, mahse a nu hrawn rawng tak mai chuan Piglingi chu a chhuah ve hma a, buara bag khata buhhum leh unhu buh leh bel lian keh khi ruah chu pehin. Buh te chu a vai a lo deng tur leh tui chhun chhuah a tui chu lo khai chhuak a, chu bel keh ah chuan lo chhung khat vek phawt turin a ti a. A kut te tak mai chuan engtiang chuan nge chuti zat buh chu a den anga bel keh te chu thawm a tui a chhun khah thei ang ni. Pigling chu lungchhe tak hian a tap ta a, engtin nge chutiang te chu a tih theih reng reng ang ni. Chutia lungngai taka a inngaihtuah pah chuan pher a phah a, a buh te chu a chhap pharh mek tihah chuan ri deuh sung sung ri a hre ta a, thla zap ri te a rawn ri ta sung sung a, chutah parva rual hi an lo thlawk ta sup sup mai a, a hmasain a lu ah te a darah te chuan an rawn pu phawt a, chutah chhuatah chuan an thlawk thla leh a, an sawt kual vel a. Taima tak mai chuan an hmui leh an kut hmang chuan buhhum te chu an chukin an ham a, an tham a. Minute rei lo te ah chuan buhfai var seng sawng tle zar mai chu a vum ta thur mai a. A sirah chuan a vai chu a hranin an dah vum thar mai bawk a. Chumi zawhah chuan an hram chur chur a, an thlawk bo leh ta vek mai a. Pigling chuan chung sava ropui tak tak ten a a thil an rawn tih chu mak a ti em em mai a, engtia lawm tur nge tih pawh a hre lo hial a. Mahse le bel keh thawm that a la ngai a, chu mai chu ni lovin tui chhun khah leh thlap a la ngai cheu mai si a. Bucket chu a la chiah tihah chuan meichhemna kua atang chuan inṭing ramhuai te reuh te leh chim awm tak mai leh dum zet mai Tawk Gabi chu a lo vak chhuak ta a, ani chuan, Tap suh, i bel keh chu ka lo thawm sak ang che nga, tui pawh ka chhun kha sak dawn che nia, tiin a rawn chik rut rut a. Chutah bel keh chu lei banin a char a, tui chhun chhuah atang chuan tui bucket eng emaw zat a khai chhuak a, a bel keh thawm thatah chuan a chhung zel a, a khah liam pur pur thleng chuan a chhun khah sak ve leh ta vek mai a. Tichuan Tawk Gabi ramhuaite chuan lukunin chibai a buk te te a, chu nula mak ti tak mai chuan lawmthu a hrilh hman hma chuan a awmna lamah chuan a vak lut leh ta a ni. Chutiang te avang chuan Pigling chuan insiamna hun chu a nei thei ta a, a kawr naran ve tak mahse fai tak mai leh vur ang maia var chu a ha a, a tlan chhuak ve ta a. Lalpuan zar tam tak te a hmu a, Lalpa mi rinawm sang tam tak kawng lo zawh mup mup mai te pawh a hmu a. A hnu leh chuan a nuhrawn leh a fanu duat lai te chuan tlanga picnic an tum leh a, an ei tur te an buatsaih a, picnic chuan an thuamhnaw hak tur, an jacket puan fen fual te leh an kawng hren te an puan bah tur te chu buh tui a, a lo nawh khawng te a ngai a. Hei chu ih hmanlai mi deuh chuan an hria ang a, hmanlai sipai pawh hianin an kekawr hak khawng at mai te hi buh chhumna a tui hmasa ang hianin an lei a chu chu istirin han hnawh leh khan a khawng ta at thin a chu chu buh tui a hnawh khawng tih ka rawn sawi fo hi a lo ni ta a ni maw hriat zau ve nan a naupang zawk te lo hriat atan kan sawi belh zauh a nih chu tichuan. A thaw nasat em avang chuan chavin a tlu lo chauh va, chuti chung chuan lawmthu sawi a fak a hnekin a nu hrawn rawng tak mai chuan Piklingi chu huan a kal a, hnim te va pawt fai vek tur leh rahka tura an lungrem kara hnim lo to reng reng te pawh chu pawt fai leh vek turin leh chung te chu pawh fai vek hma loh chuan chhuak reng reng lo turin a ti leh ta mai a. Chu nula khawngaihthlak tak mai hmai chu a mittui chuan a bual huh leh ta. Midang zawng zawng chu an thuamhnaw tha tak tak te nen ei leh in tur te kenga nilenga hlim taka hun hmang tura an chhuah laiin ani chu amah chauh chuan inah hnutchhiah a ni leh ta a ni. Chutia lo ṭah lai chuan bawng dum lian tak mai hi lo kal a, mitmu lian pui a mitmu lian pui mai chuan chu choka chhiahhlawh nula khawngaihthlak tak mai chu khawngaih tih hriat tak mai hian a rawn melh a, chutah chu ransa chuan a ka a a ka khat ṭawn ṭawn chuan lung kara hnim lo ṭo te chu a ei ta hmuar hmuar mai a, kalkawnga lung phah kara mite pawh chu rei loh te chhungin a ei fai leh ta vek mai a. Pigling chuan a mittui te a hruk hul hnu chuan chu buk bawng fel tak mai chu zui ta a. Phaitual phul hmunah te a zui zel a, ramhnuaiah a zui leh zel a. Chutah chuan a hmuh tawh a zawnga thei tui hmel ber mai chu a hmu ta a. A han ei chhin a, a lo tui em em mai a. Tichuan a duh tawk a tam a ei hnu chuan puar takin in lam pan chuan a haw leh ta a ni. A step sister. Thikthungah takin bawng dum mak danglam leh fel tak mai chanchin a han hriat chuan ramhnuaia thei tui tak tak te chu ei ve a tum ruh ta hle mai a. Tichuan, Galani a lo thlen leh chuan amah chu in a lo awm a, choka nula chu lal leh a mite kawng zawh en tur chuan a ti ta a. Pigling chuan darkar rei lo te pawh ni dawn mahsela, chutia hriatthiam a han ni ta mai chu a ngaihna a hre lo hle mai a, bel leh ketli te a khawih a ngai bawk si lo. Chu mai la ni lo, a nuhrawn chuan a duhzawng leina turin pawisa a la pe deuh deuh a. Tichuan a nuhrawn hnenah chuan lawm takin lawmthu a hrilh a, a thuamhnaw tha ber chu hain kawtthler hulum lai mipui hlim tak tak te kalkhawmna hmun lam pan chuan a tlan chhuak ve ta nghal a ni. Hrui pawh mar chunga lam te, khuang leh flute hmanga rimawi an tih rik bung bung te, mitdawi vaih thiam te leh lemchang thiam te, mi tih dan zir thiam te an awm a, thingphek vuak rik thlep thlep theih te chu vaw riin hmeichhe naupang rual te chu an zai bawk a, hlimna tur chi hrang hrang a tam hle mai a. Mipa naupang te chuan khawizu a siam candy te, barley thlum te, sathlum te an zuar kual nauh nauh mai bawk a. Ei leh inah ei leh inna hmun inah chuan pikling chu lut a, chutah chuan sangha kan ro te, buh chhum hmin leh hmarcha te, turnip, persimmon, chestnut rawh te leh serthlum candy te a ei a. Lalnu ni ang maiin a hlim a ni. Chutih lai ve thung chuan a a step sister chu inah a lo awm a, Pigling-i hnathawh ai thawk tur ni lovin bawng dum mak ropui tak mai hmu tur zawkin a ni a. Chu bawng dum chu lo kal leh ta ngei a, a thian a rawn hmu ta si lova, tih tur a nei ta lo bawk nen ramhnuai lam panin a kal leh ta daih a. A step sister chuan bawng chu a lo hmuh ve leh chuan a zui ve nghal vat a. Chu bawng chu chak takin a kal a, hmun nuam lo tak takah a kal a. Rei lo teah chuan chu nula chuan chirh duh hmun hnawng chuap mai leh ram thei mu tamna hmun hi a thleng ta der mai a. Thei tui tak chu ei tum chuan a la kal zel a mahse a chau ta hle mai a, bawng lah chu hmuh phak a awm tawh si lo. Let leh a tum a, mahse hnim hling nei te chuan a kawr te chu an lo bat thler a, a kut an chhun a, a hmai an tai rang nuaih mai bawk a. A tawpah chuan thi lo a ruangin in chu a rawn thleng ta a, a tawp chhe nasa mai bawk a, a mawina te chu a bo ta vek mai a. Mahse pigling ve thung chu a sen tal mai a, amah a mai nalh bawk a, chhim lam atanga khualzin tlangval chhungkaw tha tak atanga lo kal mit chu a la ta hle mai a, chu tlangval chuan nupui a duh bawk a, rang takin a chenna chu zawng chhuak nghal a, palai a tir nghal a, an inneihna turin ruahmanna te an siam ta a ni. An inneihna chu a ropui ngei mai, mo neitu Su Wen chu silk kawr fual a dum leh varin a inthuam a, sakawr sam atanga siam lukhum nalh tak a khum a, Yang bang emaw gentleman emaw a ni tih lantirna in angin a sam chu an chei bawk a, lantir nan a sam an chei bawk a. A awm zawnah chuan silver kawr kawrkilh pahnih a awm a, a kual chhungah chuan rangkachak killi awm lehin chutah chuan tuifawn chunga kang hlai ho thlawk lai lem hi a chuang a, chu chuan a entir chu civil officer tihna a ni a, amah chu a sang nalhin a hmel a tha hle a. A neih nun hmel a, thuziak thiamah a thang hle bawk a, chu mai bakah classic lamah chhiar thiam tak a ni bawk a ni. Pear blossom hi chu a bang bik chuang lo, kawr fual thui par a ha a, kawr hnuai var vu eh a kawr hnuai vur ang maia var silk chuan a kawr ban chhung hnuai lam a rawn thleng pha bawk a, dainty chu a pheikhawk sen Ke zungpui zawn a pir chho va mai hi a ni a, silver darbah pawnfen fual tak a kawng chhing tak si te, a silk kawr chhung thuah tam tak a nghawng nalh tak a lo lang chhuak te, a kut a mo zung bun a bun te nen chuan lal fanu ang mai a mawi leh nalh a ni a. A sam chu silk puan nem taka sang taka chawisan niin tlereuh leh pangpar te a chei mawi a ni a. Chung a cheina te chu a sam phiar dum leh sei tak karah chuan zeh tel zel a ni bawk a, a chalah chuan mo a ni tih lantir nan rawng sen duk an bel bawk a, a sam chei ti famkimtu chu silver hairpin jade hmanga chei chu a ni bawk a ni. Chu inneihna a mo cheitu. A hmangaihna tarlan tirtu pui ber mai chu Vatawk a ni a. Ram Vatawk vansang taka thlawka hmar lama pine tang va thliaka hriatrekna atana hmar lama rawn pu let leh tu a ni. Chhim lama tanga va thliaka hmar lama rawn pu let leh tu a ni a. Mawi tak maiin a thlawk a, a thla a kham ve mai mai lo va. Vansang takah thlawkin thil hlauhawm Thang leh sapel mite leh an thal pawhin a tihbuai phak loh khawp a sangah a thlawk a. Chu chuan a nghehzia a entir a, a chhan pawh a kawppui tur pakhat chiah a zawng thin a. Chu a kawppui chu a hlo a nih chuan a dang a nei leh tawh ngai lo a ni. Vatawk vur anga var chuan inneih hlutna leh nghehzia a lantir bawk a ni. Tichuan a hming dik tak chu a pu let leh thei ta bawk a, chumi ni tang chuan Kangwa fanu chu Ewa emaw, Pear Blossom emaw chu Missus Su Wen tia koh a lo ni ta a ni. Mak ve deuh mai chu Pu Kang Hua chuan a fanu chu nupui atana an rawn biak ve leh chuan a ngaihven ve ta chauh chu a ni a. Engpawh ni sela Pear Blossom i chu zawn bawmah mi paliin an zawn a, chutiang chuan an in chu a chhuahsan a, Southern Province a buh hmun dum dur mai mai awmna lamah chuan an cheng ta a ni. Chu a intharah chuan a pasal nu leh pa te nen chuan an cheng ho ta a. Anni chuan an fapa chauh chu an fa neih chhun a ni bawk a, an fanu thar chu an ngaihsakin an duat hle mai a. Kum tin mai chuan nipui a lo thawk tawh chuan per kung te chu an par chuai mai thin a. Chutih hunah te chuan Ewa per blossom-i chu a hlim thei hle a ni. An inneihna chuan ram va tawk chau hauh lo leh Mawi taka vana thlawk vel chuan kawppui pakhat tan chauh a rinawmna a entir ang chuan a rinawmna te chu a lantir a. A pain a thuamchhawm bak thil pek dang a special taka dil duh a nei leh nei loh te a zawh chuan a hrilh a. A pa chu a nuih nasat em avang chuan a mittui te tla pheng phung mai a. Mahsela a thil duh leh beisei te chu tun thleng hian thlen tir a la ni ta zel a ni. Tunah chuan Missus Su Wen chu nupui tha tak fapa tana nu, fate tana nu fel leh tha tak, bawng dum mihring a lo chang ang mai a ni a. Per kung chu nipui lai piang na lo par vul a, a hnuaiah chuan vur tla ang mai hian a par te chu an tla var chuai a, chutah chuan naupang te chu hlim takin an infiam thin a ni. Awle, khati zawng kha tun tuma kan ngaihthlak theih chu a ni e, tawp ta.